bumna an to ma jong chu fil le lin mclean te tan chuan West Africa nun bul tan chu vanram ang mai ania ma se to sual an to ka fil chu nasataka soisak ania man ani atlan chu ka awak vaya atopa tan in bangbok azut le thingei tura ai ngai ket mak o lin la chuan dam chunga patolo tura ngain mitinen asum fel mak bok ma se fil le lin te hi way mouth dorzet England a cheng ni in fil hian sang manin e asung thina lin nen po hian helai huna in char hi an ni nge ani anni pani hian an hun malamin kopui an lo nei ve ve to ma se anin nei na chu tlon ting lovin anin ton hian kopui nei lo ve ve an ni anin hu ma sak bara tangin an mangai na par chu atiak ngala chu chu thanlen tir zel an du awang le fila izon na chuan lak nim nam apan zel awangin an nei zong zong teralin nun bultan turin West Africa ram pakhat Gambia ram chu an panta ani hun limom le nun hadam zok nei tur an pan Gambia chuan an bei siang chu an mu angem le sangkha jaku sampua November thla chuan Gambia ram chu ringin atira chuan numan tilhe an chu san ram chu an ngai lo le ani amun mavel chuan an lung adumin ami cheng telu welcome dana chuan an lung al oir le Gambia ram hi ram teru te ni in aram khotlang lam hi tuipi kama om ani chon mangin kumtin helai hmuna hian mi ngamozat local train chutiang ani wang chuan filte po hian khwalchin te tan chelbuk nuam tak ele in baka ri ngal theina siamzai an rela chutiang chuan bultanin mathlir du om tak chu an nei mek ani in mangai taka bultan tur an ni boka an tan chuan an khovel chu limna hlirin ala khadri ani an chalbuk tur chu roman tanin khwalchin te hi pheyang bar tur chuan an han chei bol vela anin pe tanga ri porial lo khwalchin te chuan ron panin khwal tam tak an nei tan ngal dian mai an sum don na chu afu choveu don ni in alang kumsa kha jaku sum ko pakhat April thla ani fil te po chuan an sum don na chu luang takin an kalpui vezel ni khat chu lenin an do kan te alo ti fel mol lai chuan mingo pakhat chu tiam tur chungin aron tlan lut hlol mai lin te chuan an khongain an thei angin an lo tuam hlom ngala ani chuan nik ani thule van toi thlak takin an ha chu achana ni thum chung chu kotlera awak vai to ani ti in asoi chu tiang thila tong chu filta no pa chuan poyan ti in khongai na nen an lo tuam hloma an ina chuan omtirin aliam te an enkol sakbok ni liama nikpo ziam lam apan sau vezela sai ngai a arisel na ten that lam apan tak zela chuan filta nu pa izon na chuan apui ve ta zela an tang kai pui vi oni ani na taka chuan fil le lin te nu pa po hian nik chu velanti in an hena lo om ve chu vanei anin ti vio mai fil tan po chien thatak ang ani thuai bok nik chuan kat mangin magic a shofo thina tik che sang sang a thiam hle chumi mang chuan sumpo alalut vereng bok chulai hmuna local train te chuan nikkat tikvel chu an nge na phiana enjoy na te na in lok ngai lem lo ma se enjoy na chuan an tel thil pa ngai chuang lo zana lo nia an dan ngain an chalbuka chuan mi ta chu local khom le in ele in tur nen lim takin anin kom khom le thin chung zinga chuan mi hang tlangwal pakhat aming zon an ti chu alo tel ve thina midang ang lo takin ang oi choi le kil khata midang po lem lovin ama indo kan akil ranga anin turang chu ngoi ringin a ina om ve mai thin alandana chuan misul tak ni in alang lem lo
chuti lain lin chuan nicknen an lo ti dun thin chu a mo zau zawa thil dang lama angai lem lova chang ero chuan kulmuk taka ti chang an neya lin chuan atira chuan han ngai that on ran pa nei lo ma se sum tam tak chung chang an soi a riat ruk tak zau zawa chuan ngai that lo na anei chana an bul hnaya avakal changa an ngoi dei thin te chuan lin ril ru chu atinuam lo tak zat mai chung thu chu apasal fil pa in nik chu mit mei do turin angena filero chuan ngai that lo tur om lo ve ipa te chuan me chia te riat lem lo tur chi kan soi fo thina lom ti na lo chang mai si hun lo kala fil te motel po chuan malam pan zelin anei jan na po chu atluang view zela chu tiang ni ta ka chuan uk lama sin ka thote zairelin anom lo chuin an motel chu nikan lo en kol mai serati in uk lama sin chu chuan tum ta a chu tianga an room han chu hria in nik chuan fil hena chuan lungte tak te chu pe in an thian pa uk on hena chuan lo pek sak mai turin angena ani chuan paisa lo pe anga chu gambia lo ki le hona lom tu seina fil chuan paisa adong ve thungang ati dan tur de chu olsam taka hrilin fil chuan engthil nge ani reng a hrelowa thilian thamle nok sak ani lem lo buka tin olsam takin lo lak sak ve mai bok ti chuan ngai that lo na nei lem lovin fil te chu london pan tur chuan nikalung lu kan nen chuan an suak ta a anom lo chungin nik chuan an in la ejon na te chu alo en kol don ani an thian pa chu an ring em ma ngai that lo na emo rin hel na emo engma an nei lo ngai that takin an om lo chung an in le lo en kol turin nik chu an ring thlap mai ani london chuan thleng ta ngei mai nikin na sayang chuan lungpo chu a thlena tura chuan a va pe a ma se nik te sayang zat paisa chu alo pelo an lung lu pek chu an ngai ang ain alo lu lo nge in bum na thil jok ni tang le fil da chuan phone call an dung ta gambia ramatangin ni in anin bul hnai mai om an thian nu chuan arang taka gambia rama ho tur chuan aron bi alo ni an motalin boina atoka rang taka an hong nge chul an thil te tur an la zo fel lo wangin lin chuan lo chun zom sela an mo taka hok ngai ni ti in fil chuan gambia lam chu an ngal vata an motelat thlenga ona matang chuan engkim alo fel fai ngai that ona tur om lo a chunga lu chi chu ngai na reng a hlo an bung ro engkim mai chu alo ruak vek mai alo ni chu tinga la hai le bangbo taka om lai chuan zona le athu soi te chuan rim hme takin aron pan feita tuya nge lung lu om ko nge ka paisa ka lung hlui ru ni ti in aron ta chat mai nikan fil puta hlan lai khan zona po hi om vering ani kha fil chuan ei teya nikan na pek ngei lung lu chu zona an pek chuan zona chuan kha ka lung lu ni lo nge ka lung lu khaida ti in rim takin fil chu alo outcome to pier ni le a mai du tok lovin ko tan thak ta na sataka soisak ani nuwa fil chu on kal sana kongdang om lo police ne na kal mai lo chu achunga chu na ta thil ti dan report tur chuan police station chu apan veta police station avatlen ero chuan abai sei lo le tum haulo thilava muta a john chu alo vereng mai ama chu thiam lo an lo chan tir dera sel chunga an da lu ngal mi mai engkim chu ru man lok ani ti chu fil chuan a hret hiam ta sel chunga chuan mi pariat lai lo omin atot le a in thiana tan bucket pakhat an lo in man trauma chu po chu lo khat to in alo liam zoi mai filan chu thila ho chuan nom lo ti kher mai engtin tak chulai hmona chuan zan mang liam thayang mo fil hian thilom ji hi a hret hiam lo tak zeta engwanga he tianga achunga tinge an ni a engchunge an du ni ang jing alo ni a fila chu sela tang chuan la chuakin cid room an tia chuan top turin an hroi luta an officer chuan thataka lo dong sangin lekha sign tur alo pe a fil chuan an lekha pek chu chiarin assign du ozong lo mai
sign an hekin a pot chita veka an officer chu alung oi lo kher mai an lekha chuan John an hena tanga diamond an ram paisa a makduai liman vel lak thule hun taka sumin rul tura anin ti thute hun ti marul thei tak lo awanga athil nei zong zong John an hena pek arem ti thute anin nuai mai fil chuan sign a tum lo ru hle sign tir ngai turin lelam de chuan an bei ve thunga an thlema an wawa sign ani chuan a chu ngal tur thute thlengin an hrila ninga mazat chu ting chuan thlem le vo chungin sign tir an tuma filero chu alangoi tlat tung etila hian u kelama lin chu na pasal thom re mak mai le chanchin engma lova are mak mai chu angai atha to lo tak zet rilunum lo taka awm lai chuan kol donga pasal fil chanchin chu ron filen ani po chu ori lo turin turon anan pengal chutian ni engama zat sel chunga umumal lo la e tur mumal pelova an chen lai chuan nikhat chu an mani pui turin dan shami alo kala chu chu linin uk tanga alo zuk pek po ni nge in fil chu na ngai ani chuan fil chu ti ti puin an thuna thim lo achang ni chuan som lai atan thi thule ama chi chu pui thei tu om chun ani thu te a hrila chumi pa chuan paisa ero achoi ve angai thu a hril bok fil chu na paisa kol police an lak sakbang anai ang chu pein belina tu ka achu mai tur thu loyarin a hril nu chuan achu santa masa bai sei lo lam thil dei alo ni ani li na nge ni nga na fil hian a rechuk tei to lo fil chu CID room atang chuan kai chuan ni in ona aloyar in ti in along analama chuan an roi pheya an pani chuan anin beta avashe chu ta ka chu an mani pui tura local ani zong lo mai jonaron te ni in ne malo chang mai mai alo ni fil chu ashil hain athindim takzet I thei ero anei der silo apaisan nei chun chu adil le ko chuan apetu reng reng lo mai le ngal fil tan chuan amang an thak leng le mutmu po tu lova ni rukmut police custody om nu chuan ote inland turin fil chu an thur chuk ta kodrum of atlen chuan fil la ka thu boi thelu tu te ku sha tu te chu an lo om nual mai chung zinga chuan John mai ba ka achin pa nik ngai po chu alo tel vereng mai John chuan magistrate ma chuan dot ching tak mangin fil chu apua nik chuan ding vele in ni po chuan engtang soilovin fil chuan John Diamond ken ti chu aya te zokin alo thling kolani ti in aron sei vele tamai magistrate chuan ko chu ti tobri in fil chu passport lak sakin bel chuan chu tir taria nirup nuwa anu pilin chu thilom zia hrilen phone mangin abathei ta hramani lintan Gambia local ve ahim tak lo wangin local ero fil hian rem ti sak lo burthung bela chu nu po chuan chona le thi roi de chuan fil chu thla zalen an tum lo hle aina lo changin an rum thaya an soi sale bok fil tan chu na in ngei po chu ahim talo lo thei lovin a ina chu sana ngai ta ti chuan a himna be sein a thian ti chu a bel taringot mai ani thuma liam le a tuthar engma ala omlo aral mu ta ne ngain lin po chu Gambia a pasal muturin a local veta a mase an him nia an ngai na chuan re dei lo John te bok chu ani fil ta chu anon ti boile chanta chutinga Jonathan fil te an omna an chiat chuwa anon ti boile tak fuwa chuan an din man chu a him le talo lin po chu Jonathan ta an lo vote awangin atan him lo zualin fil chu na ria uk lama bok a hoti le ta fil ro tu nei tu te na passport an lak sak awangin atan Gambia ram chu asan thai ani lo fila kot le hun tur po chu alo thleng le don ta kota chuan ti ma chang don chuan lo ni in fil chuan a hria
thiam lo changa kum som te meu lung ina tan chu arei tak zet ani i dan tur ngai tuin tutluk na siam ta drugs monga sumdong thin te chu be in sum engemaw zat a choyenga anin ramri an kan pui thungang smuggler te puina in Gambia ram chu aruka tan chu san tumta ani an hun tiam ni chu alo thlenga Gambia chu san tur chuan chipa chuan chuang veteran mai an kong zo tur chu an sen mun banju atanga inchanin chimlam an pananga Senegal ram an lut thlang chuta tuipia long hmunga kal zelin Sierra Leone alut thlanga chuta chuan chanpui tu zangin anin England an thon ho thei abei sei ani korta ain lan le ma in ninga chi hun anei chumi chung chuan engkim ti felvek angai ani lung takin an kal zela ani khatna chuan vane ithlak takin field chuan harsatna tok lovin ramri chu an thlengmaya mase ramlu na tur hi Senegal ni in ramboi ani a film khur angai tak zet thati mon ngut thei alani lo ani ni alo ni a Senegal ram chunga po chuan harsat nei lovin an tlan zel mase an vani seng talo Senegal separate ane anin tong talok mai le document engma fil chuan anei silo atan chu na tlamon thlak hau lo mai le Gambia kirle chu atan thil thei ani to silo alo thona ngai chuan asipai te chuan passport phar turin an dita a chuan pui midang te chuan an passport te chu orin sipai te chu an entira passport nei velo aruka Senegal ram dan lo anga lut te chu an nung khir ngal mi ani mai mase fil hi ahun alo thleng veta kongdang om lo zam le kut khur dar chung chuan fil chuan amaron bitu chu paisa lo pe top apum don nge don lo arlova kongdang engma om lova risalak mai lo chuan Gambia ton kile ani mai mase va nei siamen chu si pai chuan motora alu tirhlo tona chuna him tari phot tichun Senegal tuipi kam chu athleng ta ama mole chu Sierra Leone thena tur long chu ani lungman tur chu an zong fi ona a ama zo ta tlat no mai helai muna mi cheng te hian tunge ani an rial lo awangin film khur thila tu man Sierra Leone an pan pingam lo alo ni chu ting alo ni ta ka chuan ungdang om ta si lo le Sierra Leone pan tur chuan ram hnoya kia a culture charangai don ta tuna omna tang hian Sierra Leone hi mel sang thum lai hla alani chi chu po kong mu mal lo le ram hnoi kokrok tak tak te paltlang ngai na mun alani chu mai alani lo apaltlang turam te hi helpol te tam na mun alani le zel bok ani thumni alo thlinga Sierra Leone pan tur chuan e engine kong bol atanta akal ton chiat in harsat na nei ngal ram ngo chungo luta ripi kalkan ngai alom phot korta ain lan le ma in ni chi hun anei to a ni chunga England thling man lo ni chuan man ani le don tho chulai ram pilril tak kalkong mu mal lo le injan chop ngai bok sia chuan ni chung chuan Sierra Leone po thleng man kher lawang fil chu bedong ta hle in ngai tu harin aton ton tong tur chuan Gambia kile mai chu atum jok ta a dan lo angin Gambia ram achu asana ungdang om hek lo le local dan ang bokin dan lo bokin Gambia ram achu na kile ta court ni chu alo thlinga hearing te nei so nu chuan just chuan tutuk na siam ta fil chu thiam lo chantir ni in hataka na thok chungin kumruk chung lung in tangang thiam lo na engma nei lo akhongai le a chen than hi a chal arin chuan ramdanga le ngal hiaro in lung ina atan tir don ta kumruk chung te me mai hataka na thok tu le ngalin ariluna thak le ang le chuan fil chu Gambia Notorious State Prison mile through at chuan misulanga khung aniveta chulai tanina chuan tar chelangai takzet
inghai sakna atleng na sa in malaria la tildang awangin helai tan ina hian kumtin meng mazat anti thin bok kumhni chunga mingo tang chun ania narim taka thurati ani angin tan ina alu chi atang hian an dim lo hle ni tina tang ho zong zong e tur bu hum chu ama ang boka rim taka tang tura anti tenen chuan deng thina anei tur pe katlemin chem ema sa hanti chak theina tur thil reng reng om lo chude chung chuan ni tin bu den na khol ri tak tak te chuan bu an deng thina filateng tak sapan le ri choi ngai lo tan chuan disan huya ni leng lenga chuting na han tho chu thil som tak atling ani vek tu ten an en lo chang chuan tan pui ten an pui thina chutianga tan pui hnoya chuan ni khat na chu fil chu na tling tleve mai mase kumruk chung tur ani kumruk chung chu atlin angem le lungai na le mang an na chuan aron bo lup lupa helai mun hi dama chu san reng reng ain bai sei to lo mail chu tan ina atana changa kar ni na chuan veng tu ten fil chu ron kovin to tu ani thuan ron sil khau mai le fil chun tunga ni ang ti rin ngai na reng reng a shlo makti le ngai na shlo tak chuan aveng tu te chu aji chuak ve maya chuta amaron to tu amu chuan makatin a be sei lo tak zet norman manishan alo ne ani hi british sumdong ho sa tak ni in la gambia huna hian company te dinin sumdona akal pui meka tun hain fil tanu panen hian vaikat anin moto a chuta chu norman hian harsat na in nei chuan minuti boy she song cheu ti na lo cha to ania chu lin hian tan puina asuk nge na lo ne norman in fil amu chuan umruk tang tura achung thurel ani lain hetiang chuan taruk po adam thlen thei aring lo hial ani norman le fil te chu in comment tilom zia fil chuan ching taka arel nu chuan abul tum tu ber chu nik ani ji alo lang chiang ta norman hian nik chu alo hre mai alo ni a anhuaya po lo thuk to in dollar sing tum sanga lai mai anhena tang hian alo tlan bu pui to alo ni norman chuan thei top chu pui ain huam thu asaya tadina tanga bel tala achu thei dan tur kong te an sei dun nu chuan norman chuan ingma ka tiam thei lo cha ma se ka thei top ero ka chung ti ero ilo sedonia ti in fil nen chuan anin chenta norman chuan fil nena aseng nge in fil tan chu thei top achua ama mi mal lawyer chu bi in fil case chu khoi tir ta a case te chu tinung tharin anhan apila kar khat nu maya chuan fil chu belin an chu tir ta mai tanin kota chun ama norman nge chuan lo huaka tim takin anin ko ta ani kum sa ka chu sum ko le patum february thla alo her chuka hearing ane nun ber tanga thanga na chi ani supreme court chuan an hearing nei na fil chu thiam chan tirin achu zanen ta tuna chuan avai ni nan lin nen chuan nun bul an tan thale don ani gambia kha beisin sang takle nun bul tan turin lim takin an pan ani kha an beisin le an dream zong sung ta chu churam chuan ati chet sak veka tuna chuan gambia rama anun lui ta chu kal sanin an motel te po an teral ta veka avai ni nan nun bul an tan thale ang gambia rama an beising an mu tak lo awang le an tuman hlot lin tak silawa chuan an du le an be sei ang chu spain rama an sunjom ta zoka tuna chuan nu pahlim tak ni in an hun ton khan anin kum khai na ati nge pha ta em zo ani